khovel thil thleng mak le dangdai in thup hai chu som te pakhatna Napoleon hun laya France le England anin do khan France long pakhat chu British sipaiten England mar chak vau kama Hartlepool an mana lunga chuang zong zong an that veka zong te pakhat France sipai forma in thuam chu an man tel ve a tunma in Hartlepool mi puite chuan France mi an lamu ngai lo awangin zong te sipai form an hak tir chu France spy ani an ringa an khai hlum ani na kumsan jakwa samsari pariat khan Bulgarian thujiak thiam Georgi Markov chuan England rama online Bulgarian communist sarkar dan kalin thu aziak wak maya Bulgarian ho chuan an ho em maya ti hlum dan tur an ngai tu an sa hle England rama langsar taka wa bei kha an re boxi spy anin siam ta ni ngai tur ani bastena adin line abula ding ve mi pakhat chuan ani hliap mor zumin Markov fakea achhun luya anhu loka ake chu asen wal takal maya chu mini atanga ni thumni chia athitange nge ani doctorin ayan dik chuan tur manga ti hlum alo ni rang mai ni hliapa chhuntu khan ani hliap mora tur alo tat ani chu spy ni hliap mang tangkai do anlo in siam reng ani mel pathumna indo pui pakhat na level khan friends nulalam thiam mata hari chu ram pani tan spy alo ni rang mai an ma ni ram friends tan spy ani line an mel ma Germany tan alo thok reng bok friends so hian an sa chuaka an kap hlumta ani alu an tana museum a rei tak an da nuwa chin hriat lawin abota ani palina American Revolution level khan na thana hale chu American spy masaber ani a that's me jirtir to anga khusa in British housing a ommai thin ani ma se van doi thak takin British hawin an sa chuaka an ti hlumta a an ti hlum don chuan nun na pakhat chau kanei kan ram tan ka lan thei tur hi ka van lom tak em alati ram ani pangana Francis Walsingham chu Queen Elizabeth pakhat na hun laya spy ani a afin em wangin Queen Elizabeth mel ma te po a hre hle he pa hin lalnu aven him na lama amal malin mi za chuang zet athat man ani parukna Egyptian papakhat chuan afan duat lai minga Facebook atimau maile he aming sakna chan chu social media network hian Egypt rama thil ahong danglam na sat em awang le Facebook angai san em wang ani January ni somni panga sang ni som pakhat atanga intran Egypt sarkar na thlak danglam tur a malak na lo hlo fin chho randan em a khan Facebook manga in bia thalai te anin chem al na man rowa atan he social network hi an mang tangkai tat ani Gamal Ibrahim hian hei wang te po hi aniange afan huming atan Facebook hi ati pasarina Indo pui panhina lai khan Hitler khan Britain beitur in British sipai India mi an mantekha mangtangkai tur in Britain beitur sipai adin tarup maya Free Indian Legion ti anni nge Legion hi tharum manga India zalen na sual chho tumtu Subhash Chandra Bose nen in Thurwala an din ania Germana an training tir nu chuan parachut mangin India rama thlak tum ania Legion din chungchang hi Indo pui top don nei lama Hitler phatsan tu officer poimo pathumin British intelligence nen an soi ani ma se sang hi sumni pakhat ma chuan puan zar lo tur ti ani a chutiang chuni ma se BBC chun sang ni pali khan an ti chuak ta thau ani pariatna America chimle mar anin dawa marlaman chakzoka Indo zo lima nu pakhat hian beisai nei takin Abraham Lincoln a aron pana Mr. President kafa hi colonel a ida ve tur ani ka chanwo kangai a Putin ka put chani aronti a asoi zum zela kapu po Lexington in beina khan atela Bladensburg in beina khan tlan chelo chun kha kapate ani boka kapu kapa po New Orleans in beina khan atela kapasalla Monterey khan athive bokasin atia nin kona chuan kapi nangni chung jongin ramtan in thoknem to buka midang teken ve hun to zokani chu tina lo chang fitladai mayani pakwana Egypt rama chuan film star te hi kot ma thu hretu atan dinan phallo
a chan chu film a lem an chang salu tuka ataka po do chuan thiam riau an ring tlat ani somna Mexico rama Aztec hau chuan kut an man don hian mai kor an vo thina mai kor an man chu luru ro pa ngai alaya zai phel ani an maksakna lam ai ma in khoi tang nge luru ro an mu thin ti hi midang te boina ber zo thil thleng mak tak tak som te pakhatna Overtown Bridge helei hi Scotland rama omania lal kulina zoma helai hmuna hian mihring mai nilovin uite point nunna an chana ui somnga chuang zet te chu hmun in ang vek tangin an zuang thla a an thi pha veka heng uite hi vulai ui an nia a then te chu anei tu ten an kai lai zuang thla te an ni he thil thleng hi voi khata thleng rual nilovin a kha to ka thleng zeu zeu reng thina nia ran lama psychologist te pon he thil thleng chan hi an thabik lawani achan ni bera tun thlenga an soi chu he kula cheng thin nula pakhat chuan tun thlengin helai hmun hi lavelin mi ta chu athat thina an ngai ani kumsang hajakwa somko pali khan Kevin Moya chuan helai hmuna hian a fapa ngei mai chu a pai thla a uyan zuan thlak na hmun lai tak kha ania police tan Moya an man hnuwa athil soi chu chulai hmuna akal lai chuan mei che o hi a hria a chu mei chia chuan a fapa chu antichrist ani thu hi a hrila chumi a sei zo chuan a pai thlata ni in a soi a bulvela cheng te chuan chulai hmun chu anti em a nai ngam an om lo ani pani na Mr. Hen kumsang hajakwa somni khan Dartmoor Devon England rama kongpui pakhata chuan motor che chulna mak tak tak mai a thleng fo maya nun na chan tam tak po an om to a dam chuak ta po an om ve tho bokani helai hmuna che chulna thlen dan hi adam chuak ta soidana tang chuan thil mak tak mai thleng thin a oma kongtluang lam thapa ngaya che chulna thleng fo chu police te pon mak anti em ani tum khat chu he konga hian papakhat hi ama chawin akal line a che sual ve a van nei thak takin adam chuak lo maya damdo ina thuam zia an han zo fia chuan lau le khur chungin ti hian a soya chutia motor ka khalai chuan chulai kong pui ka thlen chuan kut panni hian a steering hi min lo dom puya motor khal chu min ti buaya ka che chual pha ta ani ti in police tele midang te chuan an oi lova ma se an hnuwa che chual na thlenga dam chuak thin te an han zo chuan chutiang bok chuan an soi zel mai si a oi lo rual ani to lo thil mak tak thleng chu aum nge ani ti an hria a chane ro tu man an soi thei lo ani pathumna Ural Mountain kumsang hajakwa somnga pakwa khan he tlanga hian thil thleng mak tak mai oma he tlang hi vurin a khua tum khat chu he tlanga hian tlang lon mi thian za ho hi an lona an kalkonga chuan diet love mun hi paltlang angaya ma se chu mun an thlen chuan kaltlang hlei thei lovin thina satakin ate ta thina kaltlang talo chuan kongdang an zo ta chuti an kal chuan Dead Mountain an thlenga chu hmuna chuan ha cholin rianan te an hmanga an ria hnu chuan an chanchin hria zui tu reng reng aum to lo an chunga thil thleng chu tu man an hrelova azong tu polten zon hna an tho chuan an ria na puan in chu an hmua an hnu an thui zel hnu chuan an zinga panga te chu ram hnuai an hmuta ani ram hnuai chuan ke korte chau ha in an lo let phung maya heng mi thi te hi atlang puin ru tliak le hliam nei te an ni hlom midang pathuman hmu le te phei chu dan trauma an ti mai tharum thona wanga ru tliak le taksa peng danga hliam tuar an ni hloma heng mi thi te hi voina hun an man lai chuan an vun rong aron in thlaka zirmi ten an han zir chuan an taksa radiation sang tak mai hi alo om hloma chu baka diet love an ti hmuna po chuan chutiang radiation chu hmu chhuwa ve bok ani zirmi ten an han zir chuan an taksa radiation sang tak mai hi alo om hloma
chu ba ka daidlo fan ti hmuna chuan chu tiang radiation chu mu thu ave bok ani mi then khat ta soidan chuan helai hmuna hian Soviet hawin arukin radioactive ral thuam te test nan an hmang thina antia an hmang thin ngai bok ani heng thu an hriat theina chan po kumsang hat zakwa somkwa a Soviet Union an tluk chiat khan lekha poimo tam tak an hu chuak ani a zia chu mi ma jong chuan an zep chara an thil ti tak hriat thei turin lekha poimo tam tak mu thei to lovin a bok si a an ral thuam chu enga nge an man thin ti ero hriat thei ani talawani palina Michigan Triangle kan tia po hian thona te an bo top mai zela ma se Bermuda Triangle te ang lovin helai hmuna hi chuan a chunga chuang ta chu thona tholai nan bo top zel mai thina ni kumsang kha zakwa som thum chawvel khan Captain Flying chu Pennsylvania atanga Wisconsin an tholai ha chol turin a room aluta hemilai hi Michigan dil zone an tholai ania an nu dar karvela chuan a ko pilot chuan kai tho a han tum chu mu tur alo om ta reng lo maya thona chung an han zon ngial po chuan an mu zo ta chuang lawa a bo hlen ta ani hetiang ang case thona bo si lawa a chunga chuang ta bo thu hi voi tam tak alo thleng to thina ni tum khat chu Michigan dil zone a hian skydiving team ta chu zirchiang turen zuang thla a atung sang atang chuan lungmak tak mai le lung tam tak in rem khomina bial siam chu an mu thu an soi helai hmuna hian long tam tak alo pil to a thok le khata thum na satak ten a jing chuai a thona le long ta chu an bo ta mai thina hetiang thil thlen chan hi tu mai na chan an soi thei lawani pangana Point Pleasant mun hi West Virginia omania kumsang kha zakwa somruk paruk le sang kha zakwa somruk pasari a motmen anti main abei vak khwa kha ani motmen anti chulian tak mai thalian deuh nei mitsen ru mai hi ania he khwa athil thleng hi adik nge ani ti a kho chunga cheng ta chuan an soi ani he mun hi sarkar mi roi ni om tak ko sui dum ha ta chuan an vilin an zir chian thin thu an soya tam takin an thil hmule an soi chu heng sarkar mi te hi motmen an ti ta chu an ni an ti a mihring pangai anga omin anin siang danglam le thei ani an ti ani an rin chan ber chu heng sarkar mi te hi an han biak thut hian an chazia adangin an tong thlengin a buai thin ani an ti a kumsang kha zakwa somruk pasari December thatop lama helai hmuna lei pakhat chim tuma mi somli parukin nunna an chan khan he thil thleng hi heng sarkar mi tanen hian ain kung kai vekani an ti bokani parukna Bigelow Ranch kan ti hian huan zau tak ran rual te an vulna hmunani tuna kan soi tur he chu alien na tho na tel lo chuan akim lawang ati thaya he thil thenna hi huan pakhat Bigelow Ranch tuna Skinwalk Ranch anti tak hi ani kumsom nga kalta chung khan mi tam tak te chuan UFO an hmu thu te engmak tak te thommak tak te le ran sadang dai tak te an hmu thin thu an soina salom khop maya journalist pakhat George Knapp chuan si halmak tak pakhatin bong rual abe thin thu aziaka abe thin lai chuan eng zung zam mak tak mai hi chulai hmuna chuan alo lang tel thina huan nei tuin a han ka fu chang po hian si hal chuan silai mu te chu enga tan ma atilawa si hal chu a hmu chiang ema mitsen tak mai nei ani ati ani voi tam tak hetiang hi a thlen thina wangin National Institute for Discovery Science te chuan helai hmun hi thi thlai nan zir chiang ta a an thil hmu tam tak te chu an la khoma ma se he institute hian tun thlengin helai thil thlen chan hi an la zep tlat rengani a enga po chu ni se he ramsa hi werewolf kan ti ang chi po ani theya a chhana dik tak ero puanzar alani lawani pasari na The Devil Sea
The Devil Sea hi Bermuda Triangle le Michigan Triangle tenen in ang khat ang dewa soi thai ania he thil thlenna hmun hi Japan rambul tuipuya ania helai hmuna hian longtam takte an lo pil to thina chu wang chuan Japan sarkar poin danger zone tina puang hial ani kumtam takkal ta khan Japan ram le abula tuipui hian thon thu alo nei to a Mongols nam howin Japan ram run an tum tumin khomwal an thlen ma chuan an sipai longtam takte chu chan hriat lovin apil nual maya he thil mak tak thleng hi tun thlengin a chan hriat alani lo Japan sarkar point helai hmuna sanghaman tu tele an longte bofo mai chu chan hriat tumin sipai longa tira ma se chung sipai longte po chu tun thleng hian an lo la let reng lawa a chan nian soi pakhat chu helai hmuna hian tui hnuaya tlang kang a thleng thina chu tlang kang chuan gas a siama chu gas ta chuan tui monga a han thlen chuan a puak ta thina chu wang chuan long ta chu an pil pha ta thin ani an ti ani adik tak hriat tur ero aum lawa a chan zong tura kaltela mu tur anom to bok si lo pariatna lake energy kuni mishing pakhat bo chanchin hi chu kan shafawanga tuna kan soi tur ero hi chu khopakhat zan khat thil thua a bo thut chanchin ani mun pakhat lake energy kuni anti northern canada khuwa thil thleng chanchin ania he khuwa hian papakhat ran hunul shala eizong mun sang sangawa kwalthin zola bel hi auma la bel hian azin kwalna lama acha thum dan hriat tharte awang chuan alar pha ema zan khat chu acha thum na a bol hlopol tur zonga akalna lama chuan si hal rualin than pakhat an lo hai chuak hi a hmuwa than po chu alo ruak vek to a thil hmu chuan ati hlau em maya thei to parangin atlan hoa Northern Mounted Police te hna chuan thil thleng chu a hrilta a chu mi zan vek chuan police te chu an vakala engma hmu an nei lova chu baka police te chuan si hal mai in than te chu an lai theilo top tur thu an hril boka atuk zing an han tho chu an khuwa chuan mitam tak an lo bo treu maya Northern Mounted Police te chuan a chan an hria ani an tia ma se police te chuan engma an soi du lo ani chu hmuna chuan mitam takin thilmak pui an hmu thin thu le thlan ruak atanga eng alo chhuat thin thu an soi bok ani pakwana khol ti buai tu Bermuda Triangle kan thina kan soi fo thin boka ma se tuna kan soi tur hmunero hi chu scientist tena ni tina an thil to na tanga lo chuak ani amun live hi South Atlantic Zone Brazil tui pui kam bor vel ania ma se amun lai takhi ain thak ve reng thin ani kumsang kha jakwa somnga chhovela helai mun scientist ten an zir chian masak ber trum khan an khol ta chu eng zungzam chak tak mai hian ati buai vak maya enge ti buai tu berti chu tun thlenga an la thriat chhuah lo chu ani chu baka helai zone thlo na tele satellite te an kallai hian an khol le in biak po na chu a buai thina he thilwang hian International Space Center lampoin in ven na an da bel hial ani he thil thlenchan hi radiation chak tak wang ani rin ania a thlenchan ni oma an ngai chu helai hmuna hian magnetic field an hiam bik wang ni in an ngaya chu wangin helai hmuna an omlai hi chuan a thok te chu thil dang ti an phal sak thin ani a chan chu engpo ni se helai hmuna hian thil mak tak a thleng ani ti ero phat rual ani lo somna rangka chak tlang tuna kan soi tur hi chu tlang pakhat Arizona a omania he tlang hian mitam tak ati phok lekin pui thuna a thlak tak te po alo chhuah pha ani kumsang khat zariat somkua pakhata German mi Jacob Bolz chuan he tlanga hian rangka chak lian tak mai om thu a soya chu rangka chak chu tu poina lak thei chuan hausak na ren rual lovin avur thei tur thu a soya ma se van duai thak takin a hna tan ma chuan adam lawa athita zuya he thil hriat lo lar chuah chan chu ama en kol thin tu hotela thok pakhat nena chuan athi don hnain alo soya
ti chuan mi tam takin chu rangkachak hlawm chu zon tumin an thok chhuaka thil mak tak tak mai thleng ta chu rangkachak zong tura kalta chu tuma lo let an om to ngai lo ani Red Indian pasal tha te soidan chuan he tlang chunga ro hlu hi tlang chunga hian mi te ten an veng ani an ti ani explorer tam tak ten helai hmun an kaltlang chang chuan thomak tak tak nui vak vak ri te mei dila mihring room ri ni om tak tak te an hriat thin thu an soi bok ani in har thin mak tak mai chu two story ziak tu felapa kumsang wala som kwa pani in kar vela ser chip khu aveng pakhata thil thleng ania in lu alai reng ni si pakhat chu a in khoi emulai tangin patling du to ka an nar kuk ang mai hian an nar ri thina makdeu main herisiam tu hian tonga sathiam tlat mai bokani engemaw hmuh theih si lo tharau hi chu ina chuan a cheng ve reng ni na lang a sang ani deuh ber mai chu he thil thleng hi a in nei tu te mai baka a hun laia veng chunga mi te kha chuan an hredeuh vek ome oi lawa fia tum tu tam tak te point angai na hrelovin an beidonga a topa chuan amak hle mai an tile rengot thina ni hein sang hi asam type in pangai ve mai ni in veng pakhat chu alama omania motor kong atanga hlalo te a om ani nge in chaka kong hi akal tlanga mihring leng tur leka sial ania in pali panga vel anin tlar phei ve a tuna chuan khati lai mihring kal theina tok thin kha motor lu thei turin siam zau ani to ani chung khat pa berina om lo san ma wangin nu ber pilal hovin heti lai hian mi paruk an ina hian an khosa a thingtlang na chu an ei zonna berani ve a chumi kum chu tluang takin an hmang ral ve zela September thachonu lamma ani to a zan khat chu pilal teina po chuan zantang ang bokin afa ti an leng tur chu an ran lut khom le trak to a lim takin leng hon hun thleng chu anin kom le hloma in leng te an tin fel chautia chuan thomak tak an hreta thut maya chuti lai chuan pilal chuan adan pa ngai te in atuk le lamami tur in ma khwalok le in chome siam tur mai chu azai lok meka afa te hopo muttumin anin tin tu tran me kani an kom chak bangkil lamatang chuan rimak sak tak mai patling nari kuk ang mai hi an hreta maya afa te ho chu an hoi phok sha man to a ma se pilali chu ni se helve pa ngai ti taka eng vaka angai lem lo tu te ma fiam thu du deuh then khat ten an ti thai mai tura angai ani ase churi chu are tak mai si lawa chuan in van in om ve mole ka hlau mi lo chawania tu te nge in ni ho to ru kan mu to don ti in ban ta chu a han khong rele dot thina ma se churi chuan re reng atum lo ani mel a ma ain a bei war sawe moti mai tur hi ani ta zoka chuta azat chuan pilali poina hlau ve ta dewa afa te thamon ngai boxia a chang chuan a han vole khar thina engma ang thei chuang si lo afa te hna chuan ran nung che sa mai ani don chu lo tur om lo mu to ro atia afa te po chuan ngai tu zui lem lo chuan an mut san ve mai boka pa ber om ta lo chu an nu chuan thamon pui em ani chumi hnuah chuan pilali po chuan amai zeilai chu do kana chin tha in amut san ve ta thuaya amut nuah po rei fe chung chu patling nari ni om tak chu ari kuk renga dar kar chan ve don lai chu an nar tluk mai ni chumi hnuah chuan are zui ve ta a ti chuan thil dang lam le thom dang hrazui to lem lo chuan tui takin an mu hil zui ve ta a jing khua lo wara pilali jing tho chuan an mei chem na thuka le chuat lai vela amai zai hlep sa loin chap dar nei nuai mai le ada na plate thuka loin chuang vu mai chu a muta a mihring ti aniang han ti don che chu tianga ti du tur an om arin lo baka
mi hring hnu ma engma a hmu bawk si lawa mak tiin a hlau ril ru ve ta dewa chhun lama ero chuan thil dang lam le thawm dang lam hriat tur a awm lo thunga ma se chu mi zana chuan pilal chuan a fa te thlamuan nan ti in an ma ni ria pui turin tlangwal pahnih chu a som tangot maya an ni point tlawm ngai tak chuan an ria pui ve boka zandar ko vela chuan a hma mi ang che chuan a ron hnar tan le ta a tira chuan zoite te in a hnara a ring tial tiala a hnuah phei chuan nin om khopa beng cheng ani ta thin ani tlangwal pahnih te nen chuan an han zong ngiala chu tiang ang risiam thei tur om thil engma hmu an nei bok si lawa makan ti em ewa chu ringai nom lo zet ngai thlak bak chu ti thei dang an nei chuang lo ani ber mai atuk le zana chuan an in chung chang chu hrian lo om tam man hle aniang fia tumin an pung khom hloma fia chak tak tak puan lo tam mai chung zinga chuan kum som nga ral kai to po an kat ve nuk maya fia ngei chuan tum hlomani ti chuan chu thawm lo chhuwa hun ngak chuan an ngak ta thapa chumi zan chuan zan tir dar rukatanga dar sar in karvela aron rile tanta a hetia zan tira thawm anei lo hi chuan zandar ko atanga dar som in karvela hian anei le zia thina ni ome tin makve deuh chu kum khata september le october thla khoimo zok hun lai vel chau hian thawm anei thin ti chuan le chutia thawm anei taka chuan in sem darin an zong ta sup maya ma seri lo chhuana tak chu tu mainan hrafu theilo in hnuai lama omten in chung lama chuan ni antia in chung lama omten in hnuai lama zok khana lom anti ve thunga ma ni om lo na lai hli ari ang chuan an hreloma nakina chuan in ban phak tok vela in hlatin in chu an din hual ta ringot maya ma seri lo chhuana chu in lai taka nin an hrele loisia he hnar kuk ri hi amak vele em na pakhat chu an biak na chu a hra thiam tlat maya han tinon le te han ti le te chu mi zat chu han ti te an ti po chuan an ti ang chuan a om ve zel mai ani zan khat chu zan danga an la hriat ngai mi lo thilan hrele ta a chu an in pia loka kor ruam atanga ron in tanin mei chia nge mi pa o ti po hriat chian thei lo hi lung the em mai hian aron trap ta roi maya chu trapri chuan an in lam chu pan zelin an kom chakonga chuan aron trap phei zela alo hre ve then khat chuan pilali fopa ming te po alam tel ni ominan soibok an kom chakong chu zo chho zelin motor kong pui apo chawa veng sang lama trap chho zelin mithaliam kon anti mai thin huna chuan a re ta ani helai bulvela omle kongdunga omte point he trapri hi an lo hre ve hloma ma se alo thlir tu ma in mi hring emo thil nung emo han chei mu tur an nei chuang lo ani voi khat le po pilali ta then om lokami te chu an om lo hlanin an in chung alo suwa samsak chiam mai boka an thosi len zar zong chu alo phi thler vek vuk maya in chung banga an le khabel zong te chu alo phi thler nei noi mai boka in chung chu alo tal nok vel nei noi mai ni ti chuan hun le ni chu ral zelin lo theilo na wangin pilal te chung point ngaya an nei mai chu angai ta a hriat nuam lo viau ma sela har satna em han thlen zongin a kho sangai lova kum ruk vel lai chu he ridang dai tak nar ri ang tak hi september emo october thla an hreta zia maya an hnuah chuan ama in a re zui ve tamai ani hetianga ridang lam tak an hriat na chan tur om ang hi an hrelo hle a an soidan pakhata chuan tun hma deuh khan pilal te in sir loka hian si hi om thina he venga cheng ma sa then khat te chuan hiat chuakin an choi thina an hnuah chuan leimin na chhel bo ta ni nan soya si khan huai nein chu huai chu alung oi lawanga athil ti evek ani chu mitam berterin dan ani zuita ani thom nel omlo ziak tu felapa kum sang hile som pathum kum khan ka thian pa ti ila kei ai rual u fe jok tur nen chuan
รถวยขอดตูรินปัวลอยตากแดงลำง้อกันเลี้ยมดูนะเฮมิจุมเฮียนทิลมักตักไม่กันตรงอันนี้ลาวาขุดใจนะตูรจูอันเดียววังอ่ะมาเสียอามักกติเวเอมากะหันสวยเวชิมังเออุเรมันเอนจวนมีกัลเลนลำเดว่ากันรินลำอิบเตปุยเลียนจอกบาดโชกเลียมตากันนิบกะมีอันเรินทอมรีว่าเสียตัวระวังเลยอะเรรุยไม่เนี่ยมาเสียกันปุยติเลมเลวหลอดลินเลวมัลข้ากันเหลาโจกันเนี่ยที่จวนมวงจางเลวตักินกันตุมรำจุกันปันตุนตนัลนั่นละกันกัลตุมนะฮิตุนมาปุยนกันเลวกัลเจ้าเฝ้าโตนะอันนี้ขามเกาฟิตสมเลียมสมงาตัวเวลหน่วยเจ้าอมฮิอันนี้ขามเกาจุงกลางดุงจุโจอินอาเปียมัวละจังเละลุง่ายอันนี้เฮงเฮอากัลขานะเรมเลวมาวางเลยอาหารสัตว์เดว่าวางินมีป่วยนั้นโหลดทัเจนไปเลวชีนะเฮ้ยตักฮีไกนี่ตานวานเลยนะอันนี้เวลเลตัดทงลอยสีอันนี้กันตุมรำกันเทียงเจ็บเดียจวนเทียทวูกะมักตักไม่นขดรจูไอเสียมจบบุตารัวจูสูรตะเจียมไม่นี่กันชัวไล่คานขัวขาเวงอุดเสียจุดเดียรัวสูรตะริงวัดไม่จูอามักอังเริงเลอเมหุ่นกันแทนจวนคำหน่วยเวลาเราหงเตจุกันบีกวลจุงจุดที่ไล่จวนเลยกันชักคำจุงละมาจวนเองโมฮีอารอนริทัตบวนไม่จุดที่รัวจวนเจ็บป้าเลสว่าอันเจียร์นกไม่บกอันริเจลจูลฮีอันนี้เบอร์ไม่ดาวเล่มันโมมินคำหน่วยปุกเดวไล่จุตุมจวนกันตลานเชตดอร์ไม่ขัดตีลายอุเรมาเหลาทบาร์เมลคากมิทาเฮียนอลจามเร่งไม่มาเสมักตักไม่จูทอมรีจวนกันอมนจูรอนเทงทัตเลวจวนอะไรจุยตะได้ไม่กันหันไงจานเดวังนัวปอทอมจูอะไรเล่นตะมักไม่เสียเกนี่เทียนดูนปอจวนกันนางไอจูกันชุนจอมเวเลตาอันนี้อะทอมริกดานะขัดจวนอามากันเลวกัลโตนักงโซนเวลจังลุงปุยเลียนตักเอโมสเลียนตักเอโมทิลเองโมเลียนทำตักรอนลุมขบวนรีฮีอังเบระขัดเตียงเขาปฐมน่าเลจักเลวลุมจูซาโปนิเซลุงโปนิเซขามาจวนรอนตเลียมไงตูรันียมุนโอยตักนียซาตานปอินเวนมันไงนะเอาอมารินอมเลวชิมันนี่ที่จวนกันดูโตกันงานนูจวนหัวใจกันเรียลตากันหัวปะจวนกันทอมเชียดนลายบอร์เวลจูเองทิลเจียงอันนี้เฟียตุมจวนกันหันทีถ่ายเดวนาเองนูมาเลสูลนุทาร์มากันมุมีเลวะอามักกันติเลมีเช่นขัดจวนรำห้วยลุงลุมนั่นเจ้าอันนี้จูอันที่เช่นขัดเอรอจวนสับปุยสักยอันนี้อันริงทุงยังโปจุนิเซอันเนลอมเลวเวไม่ตุนมาจังตัวอินเฮลัยรามาเฮียนทอมักตักอันเลวเชฟโตเชนอันนี้เอาไหมจุงแต่อันนี้วางจวนรำห้วยทิลที่อันนี้กันริงจอกตมาอันนี้พอเลตุนตุมตานจวนเหตุจินาเฮงกันดูตอกและรีพอดโดนอันนี้